sangka zakwa somriat pasari kumania me cherwal khathian in thoi na ritual chu nei in an zinga pakhat akuta thi sen kai nuai mai chuan an ommek na dila chuan akut chu an nim phuma chu vele a hnung lampanga ding me chemai kor vo hau chu an lo lama chumi pa chuan doi thu cham mantra te chu an lo soya an zinga hau tu nu ber mai kor vo chu mun sang de ulaya hian atinga a hnung zui tu te chuan a thu le hla chu an lo ngai changa chung ritual nei tu me che ho maya chuan riau hian a voi engemaw zat mai chu alo chun saka he thil thlen atanga kumtam takliam nu kumsang ni somni pali chu arun in her chuaka zirlai no pangpahni hani fale a unau nu beani te chu ron langin school po kal lo chuan anu dor nga nalama chuan an rong kala anu doran wathlan chuan an pute po chu alo om ve a annu tari chuan a unau pa chu rumdanga alo ti to dan thin ang thau chuan alo haule mot towa a unau pa khadara hian na tho nei lo wangin tari hi poisa adil fo thina mase khadara chuan tun tum chu poisa dil tura lo kalani lo thule anu chu nataka andam lo thule anu chu ngai dama aboral ma ngeya lo mutur chuan tari chu lo nge na kadaran anu chungchang aron soi chu chuan tari chu na satak chuan ati thin rim zual sau maya anu chu angai dam thelo thule mu po a mu du lo thu chu au nau pa chu lo hrila an no pan lain anu hian lo thla thlam toin an thi nge an dam ti po hi alo ngai sak ngai meu lova hei hian tari chu ati lung oi lo hle ni a u nau pa kadara chuan thiam taka lo thlemin zo du tam takinei kha tun hun hi a zo na hun chu ani don lovem ni ti chuan a u nau nu chu a zot let khau maya tari po chuan khadara thil soi chu adi kani ti hria in an u nau chuan anu chen nei lampang chu an pan dun ta ni heti an nu te in lampang an pan mek lai hian khadara chuan a poisa batna te tang hian message deng khong tak mai hi alo donga atuk zinga chuan an nu in chuan thlenga ani fate una chuan an pi in chu lian an ti in ro pui hi an han ti khopa ani fa chuan beni pula chuan an pi chu a hau sangotanga ti chuan an hrila in chung an han lut chu ani fate pi anguni nulat lai lemziak lian pui mai hi an lo tar ku maya me chemel thatak ni in akuta hian thing mai kor hi alo kenga anguni en kol tu caretaker chu an han mu masa a caretaker chuan api din mun chu a that lo hle thu chu lo hrila thilmak deuh mai chu he caretaker hian damdoi pelovin music tanglam tak mai hi play saka chu thil chuan an pi chu aram ti har deuh huai ni hian a hriata room chung an zuk lut chu an thil mo chuan a bar khai chiang tlang khop mai an pi anguni chu tari mel ai ma chuan alo la lang no panga tari nu chu ala lang no pangin kumsom sari mi melatan chuan thil oi om lo takani biani chuan a pi chu pan hnaya a pi chuan atunu kut chu nge tak hian alo vuana biani chuan a pi che dan chu makati in a hlau deuh ni turani tal chu mai chun tuma ma se alo vuan nget na samai tari chuan a fanu kut chu anu kut atang chuan laksun sakin hani fate una chu ruma tanga lo chukri tur chu na tia anhu dewa chuan biani chuan a una pa hani fa chu zonga room thim jinga hian piandum takle thil eng de zok zok hi awa muwa a thil mu chuan biani chu ati hlau hle maya ma se hani fan alo fiam na le kani ti chu awa mu chuaka annu tari I an hnung lampanga ron lut po chuan afa te pani lo infiam lai mo chuan aron nui pui bok boka tari chuan hani fan hena chuan a thut mek na rocking chair chu a pi thut na thin ani thu chu hrila heti lai hian khadara chuan in chung hun tin mai chu lo lutin thil te chu lo zong kuala kabot pakhata hian poisa tam tham tak mai hi a hmuwa lemzia ka kan hmu thing mai kor po kha alo om tel boka chumi zan chuan caretaker chuan khadara te una bula chuan an pi chu thlakha chung vel zet chu din mun thalo taka a om to thule doctor te po an beidon to thu chu hrila caretaker chuan an pi chu thla lampang eng thilemoni in a possess niya a hriat thu chu a fa te pani chu hrila chumi wang chuan puithiam saman po a ko thu chu alo hril tel boka ma se tari chuan hetiang lampang hi arin lo wangin a oi lo hle thunga heti lai hian hanifa motorlem biani ti thena na man kha about lat maya biani chuan motorlem ri chu api kum hnoya tang chuan
aron chuak tlat ni chuan a hreta tlat mai beni chuan khumhnui chu zuk bi in motor chu lak chuak mai chuan tuma chutia khumhnui atanga a chuak le chia tia chuan a pi chu a chunga tak me chuan ron tla in aron tal ta chiam maya beni hlau lutuk le mang ang chu a auta chel chul maya midang te chu ron lutin a pi chu khuma chuan anda chhole ta ni chutian mutfel hnu lok chuan api anguni chu ron thu chuak le thutin kadar chu aron luak khum chiam maya chu thil thleng lo mutu midang te po chuan an thil mu chu an rap ngang mai lo thei lovin saman chu an ko ta nge a saman chuan tarai hne na hian na hi pe in ro thlenga chuan lo rot tur chuan atia kadara hne na chuan coconut hi pe in abul hnaya lo ding tur chuan atia a soi huna piang in coconut chu lo so tur chuan atia saman chu anguni bul lama chung kal phein in thoina ritual chu anei trana chutianga doi thu cham chi hrang hrang te an soi hnu chuan anguni chu nasa tak mai hian aron in thing khur tangot ngot maya saman chuan khadaran hena chuan coconut chu alai taka chhun tur chuan atia chutianga khadaran coconut a chhuna piang chuan anu maya tang chuan hriau engama zat mai hi aron chuaka chutianga anti chhozel hnu phei chuan a hmai le ka tang te chuan hriau tam tham tak mai hi aron chuaka chutianga hriau nu hnung ber a chhuwa hnu chuan nu ber anguni chu a boral zui ta ni makdeuh maiin a thi fel chia tia chuan a hmel chu ron in thlak dang lamin mel ra pom tak mai rei tak chung dam lo to hmel chu aron puwa chu thil thlen chung chu second rei lo te chung tak tak ani awangin alo hmu tu te po chuan mak chu an ti tlang hle ni saman chuan anguni chungchang chu ron soi bel le in thoina ritual neina a lo tel to thin ani thu te a hmaya hriau lo om te awang khan pa ngai taka a thi thei lo thu chu a fa te chu hrila chung hriau te chu kadar hne na chuan pe in an omna tur hmun dik taka da le tur chuan atia anguni chuan dak ritual tam tak le experiment tam tak a taksa a alo nei to awangin an phum thei lo tur thu chu a fa te chu hrilin an phum na tur le chuan alo pom thei lo tur thu te chu a hril tel boka aruang chu hanral poni se awap chu tuya an tiral thei lo tur thu chu a hril tel le boka aruang chu dak ritual an perform na thin dila chuan an da nge turani ti chuan a hrila chu dil omna hmun te chu hril fe in ninga ni lo om le hmasa bera chu dil hmuna chuan ritual an nei nge ngai thu chu a hril boka tari chuan aning ta deuh ni turani chung thil zong chu engwanga an ti ngai nge ti chuan saman chu zota saman chuan an ti lawani chuan an chunga an chia nasa taka thlen tur thu chu hrila ni sari chung chu anu ruang chu an cheni na chuan an ompiri chu ngai do na ani riat ni ninga nia dil hmuna chuan an thla fel thei don chawani ani fale biani te po chuan ni sari chung zet mai an la nga ngai do na wang chuan an hu phur hle maya biani chuan a hlau dewani ti hre in ani fa chuan lau lo tur le engtik lai po a ompui rem tur thu chu alo hril ve a atuk le lama chuan tari le kherte karnu chuan angkuni ruang chu samanin bol fai tura atiang chuan an bol fai duna chutianu ruang an bol fai lai chuan angkuni chuan min kalsan ruhi aron ti ta thut maya kherte karnu le tari chuan an thil hriat chu an hlau bokaniang an von na chu thla in an tol son dor maya chumi zan chuan anu ruang chu rum lian bera chuan pona khu in an zala tari chu nu ruang bula chuan thu in atong traya abul maya chuan kherte karnu po chu aron tong trai ve ni chu na hria a an hnu rei vak lawa chuan kherte karnu kha ani lo ti chu a hrele ngal thuaya chu nu chuan rang taka chuak tur chuan aron tia chu thu chuan tari chu ati phu in ati hlau ang reng hle maya heti lai hian biani chu a hlawa wangin alamu hil thei lawa anu in aria pui lo te chu a hre thiam lo hle ni aria no rum kong khar hnuai atang chuan tuai moni hlim thla hi alo lang theia rang tak chuan chuakin vai en ngala ma se tu ma an lo om lo heti kong khar a khar le ma deuh hian an ria na rum chung lampang atanga thla lo ding reng hi alo lang theia ma se biani hian eng thil ma a humi lovani amua rizayan sin le chi chu api thla chu abul maya chuan lo mu in ring lutuk mai chuan biani chu aron tre chuaka arang lutuk chuan anu tari po chu aron tlan luta biani chuan laule khur deuh hlok chung hian api thla an khuma lo mut ve thu chu alo hrila
tari po chuan afa te po chu chumi zan chuan aria puya atuk lama chuan Hanifa chuan an om mek na chu FB lama hian a thian te lo hmu ve thei tur hian a live a pule an inlian tak tak te chu ron tho langin anu chuan a phone chu pe to tur chuan a ron tia anu chuan a ron zong don ti hre in closet chunga hian a lo bi ruwa thing mai kor kha toimani hian a lo vuani ngei turani Hanifa mai bul set sota chuan a ron lang phut maya a hlau le phun sal tuk chu closet chunga tang chuan a ron tla chuak rok rok maya be ni chuan a authom chu lo hre in a ron lut fata a thil hmu chu lo hrilin closet chunga chuan eng thilemani a om thu chu a lo hrila be ni chuan closet chung chu a ve en sak ngal thuaya ma seng thil ma chu a lo om to mi lovani khadar chu a poisa bat na te chuan lo thing le in 40 million te meu mai a lo bat sak chu lo ni in atuk lama chuan a farnu tarin hena chuan anu in chu hral to mai chu rota tari chuan anu ruang po an la phum em lova ni sari chung an la nga ngai thu chu an hril fi a in hral ringot mai a ril ruwa lo om ta ngai chu a hre thiam lo hle ni poisa chi i ngai sak ti chuan a haule ta hrep maya khadara la chuan chhuah san wat wata anu in chu hral ringot chu a ril ruwa chuan a lo om ve thunga Hanifa chuan closet chunga mai kor kha lo la chuakin a lo wa fiam vela a pi rocking chair a chuan thu in rocking chair chu ama chuan a ron che a beni chu ron lutin anu trapa bula chuan eng thil nge moi ti le kha mai kor le rocking chair te kha kapi ta ni kha mithi to thil te le an thla te hi an fiam mei turani lawani ti chuan a ron zil hawa mi an thi hian ni sari chung chu an chen nei na an thlan na cheng thin ti i hrelovem ni a ron tia Hanifa la chuan chung thu te chu a lo ring lo na samai chutia bianin a hauta ka chuan rocking chair atang chuan ron tho chuakin thing mai kor po chu closet chunga chuan avada ve le mei buka chumi zan rei to taka chuan Hanifa mu hi lai chu ron harin a farnu biani chu a pi rocking chair a lo thu hi a fa muwa ama how to jok chutia lo thu tamai chu makpo ati deuh hlekani muthila du thu le bengcheng chu siam to lo tur chu na tia arizaisin lai chu toimani hian rot potla in an hoi chho mai chu le beni hian melrap omzet mai hian nai tok maya hian alo ena ring to ka avin Hanifa chu amut naru matang chuan atlan chuwa ka anu bula chuan beni chu rap om taka alo om thu chu hrila masetari i rum chunga walu chuan beni la chu tui takin amut na ngaya chuan alo lamureng boxia mak takani Hanifa la chuan beni chu amut pui ngam to lo thu chu anu chu lo hrilin tari po chuan amut pui tur thu chuan alo changa tari in rizayan hlim chu anu mai kor kha alo oma Hanifa chuan ala kani thu le ati to lo tur thu chu alo soya anu chu hril chun zomin mai kora vua piangin api thla mu thin thu te chu an hril tel boka tuna chuan api le api chene in chuan ati hlo to thu chu a hril boka tari po chuan an ho thei trep to thu chu alo hril ve a zan lama athil mu wang khan Hanifa chuan a farnu chu a hlau deuh tlat maya hei hian biani po chu ati lom lo hle ni biani chuan ka veng tlatang chemin ti kha tinge min hlo tlata an tia zan lama an mu that lo wang chuan no pang pahnih te chu sofa chuan tui tak chuan an mu duna tari chuan khadara le kherte karbula chuan no pang te chu lo om pui tur le ni thum hnuwa an ho to do na wangin ticket la a chu zoka tum tu chu hrila no pang pahnih mu hil te an ron har chuan bidang tu ma ina chuan an mu ta hau lo mai chu chuan ati lau ngal hle maya engwanga kalbo vek nge an niang le ti chuan an ngai tu dun na samaya khadara la kha nula nen rui tak hian ron langa akal pui nula bula chuan ritual an perform laya anu mai atanga rangka chak hriaw ran chhuat thu te chu hrila chung hriaw te chu a hral tur thu le a ho sak tur thu te chu a soi tui khop maya hun hlim om tak chu chunu nen chuan hmang dunin no panglam reng chu a ngai tu to lova Hanifa te unaw la chu in chung lama ngam to hek lo le pon lama chuan an thodun ran maya an chung te lo ho hun chu an ngak tok maya ni an chung te chu an lo ho har to bok nen an in thiar chu a chuk le maya in sung ngai na to hek lo le min veng la min lu pui lok me ro ti chuan
Hanifa chuan rila Hanifa po chuan bathroom chu mangma sa in rang tak chu na ron chuak vele maya ma se beni lut ve thung chu a reita em maya Hanifa hlau la chuan chuak thuai tur chuan alo tur ve seka chuti ron chuak do chi tia chuan bathroom chung lama chuan a pi thla lo ding reng chu an va muwa lau bak lengin pon lama chuan an tlan chuak dun le ta ni heti lai tak hian tari po chu alo ho ve chi boka an thla chu amuang hoyang le atu zing alo ni chuan kadara chu korpo halo hian thlan mola hian alo oma chutian har chuan hu chuan a thom hno te chu hasok sokin in lampang chu arun pan nga la tari chuan ina lo lut lai chu mu in afa te akal san rengot awang chuan alo hawa kadara chuan zuri malo nambok nen chu thil chuan tari chu ati thin urzual hle maya kalau ring le mai thin che hi kati sualian takani ti in kadara chu hrila kadara po chu ain thiam lo ve ta deuh ni turani no pang ho te chu thilan leya ma se no pang ho la chu ati lung oi thei tlat lo an pute bula chuan a om lo la in a pi ruang chu ron nung le in alo ti thai thu te chuan hrila chumi zana tari mu hilai chu aron har thutin an hoi kwal chuan afanu biani lo om lo ti chu hrenga la rang taka tho chukin a zong nga la tu te nge ni ti po ala hriat ngai lo mei che mai kor vo ho hian ritual chu lo nei in afanu biani po chu a pi thing mai kor kha an lo vo tira tari chuan chu mei che ho chu tok tur chuan an tia ma se thil soi chu an hrelo nge enga ma chuan ngai lova chu mei che ho chuan I thu tiam kha I hlen chuak ngai turani ti chuan an soi rual thap maya chu mei che ho chu nam kiangin afanu omna chuan atlan pheya api mai koran lo vo tir chu a phel saka chu vele khang mei che ho tu tenge an ni ti por hriat lo ta kha an bo vek maya afanu chu ni ko hrelo hian alo oma an chunga thil thleng zo zai chuan tari po chu atimang ang hle ni turani samanina zom turati zong te po chu a zom hlei thei to bik lova anu mai kor po chu enge lo thleng leang ti ngai tu lek lo chuan a hal ral ta vek maya tari chuan khadara bula chuan anu chu voinan vui nge thu chu hrila khadara chuan tari chu hnial chun tum viawa saman thu le hla kha kan ngai poimo turani an ti ve thunga ni khat chi a towa an ngak thei mai lovem ni ti chuan a u naw nu chu an zot let ve le a tari chuan ni khat dang po a nga thei to lo thu le an chunga eng thil nge thleng don ti po an hriat lo thu chu alo hrila tari chuan min pui du lawani poin keiman kati mayang ati mak to maya kadara chuan nial chu du viu ma se ti ngai na dang om to hek lo le anu vuina chu an kalpui ta nge a chuti thla tanga an hole lampanga chuan nasa tak chuan ruwa chu sura anu in zone an thlen chuan ruwa sup na sat wang nge anu in po chu alang thei mai lawa chutian va hoile le chuan thlalian pui mai hi anu in zone a chuan alo ding zun maya chumi zan chu caretaker te ina chuan an riaka an mu hil an han har le chu anu ina chuan an lo om le reng to maya anu ruang chu mun tin maya hian alo oma khadara chu thachak zet mai hian porlama hian a the chuaka jingkwar war chuan khadara chu pula hian alo let der maya zanlama thil thlenga wang chuan tari po chu ain thiam lo deuh ni turani anu ruang chu phor le a samanina ti tur anga ati angchia ti chu aril ruk le ta zoka chutianga anti thale ni chuan anu thla chu ha dam taka cholin an chung kwa chu ati boi to lo chu ringa anu ruang chu phor le in saman soyang khan ati ra ritual me che hawin an nei na hmuna khan anu ruang chuan kalpuya samanin ti turanga ati angchia chuan anu ruang chunga chuan an tia ti chuan ngai ngam tak chuan in lampang chun pana atu zinga o tura in siam lai chuan tari chuan an langai sunga hian anu thing mai kor a haral to ngei mai kha a mule tatlat maya tari chuan chu mai kor chu phorin a maya chuan an vua china anu hun kal to zong mai chu chiak tak mai hian aron lang zut maya tari ron pian hian anu angkuni chuan nute tui chu ani thei tlat lo maya a pasal chuan support view ma se tari nu chuan a hrethiam thei der lo maya hemi wang hian doi thiam hne na dak ritual performing a in hlana chumi wang chuan a pasal a hmangai em po chuan a thi pha hiala voi khat thila ti sula wangin anguni chuan a pasal chu chana chu mai po chu lani rovin
chu in thoi na chuan mi hring nun na dang chu alama mo tlat maya afa ten an turang ti hlavin afa te patni po chu an chenei na tang chuan a hnot chuak zui ta ni afa te patni him thei nan ama chuan a tur ta tlok mai ani tari chuan anu thlarau dar thalanga rut in lar chu mu in anu bula chuan ngai dam chuan dila anu chuan khang an chia doila ka tang khan in him theina turin kan chenei na tang khan ka chhuat thir ta chu ni ti chun alo hrila keima to ka tormei chu poi ka tilova mase kha in thoina khan nangmani nun na le zel alo phuta wang khan kanin then angai pha ta ni ti chuan ngai dam chuan dil ve le a kha in thoina a an chia kha ti re tur chuan khang rang ka chak hriau te kha a hmun ngaya chi an da le turani atia kha thing mai korpo kha in ti ke turani ati boka chung thil zong chu atu tlai ni tlak ma a an ti fel ngei angai thu chu hril boka anu chuan tari chu thlarau sual laka tanga a him theina tur eng thilemani hi a pe a chuti anu ne na anin bek mek lai chuan anu chu mai korwa mai che pakhat hian aron hnuk bo ta ne tari chu thinrim tak chuan khadara lama chu nakal ngala khatianu ruang dilan thla fel tum khan khadara hian arangka chak hriau te kha hriau pa ngain alo thlak vek mai hi alo niya hemi wang hian boinena satak chu an to zui pha ta ni khadara po chuan in thiam lo takin rangka chak hriau te chu tari hne na chu na pe a tlarau sual eng thilemani chuan hani fate unau chu ceiling chunga hian alo ti kanga chutia ron tlak le nu loka chuan thlina tak mai hi ron thoi in biani chu an chel mana mase hani fa chu chan man lovin chu thlina tak mai chuan a len bo ta ni afa pa chu a chan du ni chuan rang takin rang ka chak hriau te chu dil lama chuan an wada le chu angai do na ni khadara le tari te po chu in thoina dil omna lama chuan man mo tak chuan an kal zui ta ni biani chuan a unau pa chu him taka lo hroi le tur chuan alo ti ve boka dil omna an va thlen chuan tari chuan khang rang ka chak hriau te kha tuya chuan peithla in anuin thu cham tura soi te chu a cham ngal mul maya chu vele tuya tang chuan ori hi ron chuakin kanin tiam na thil chau kan la thin aron tia chu o in thila sei zo rwal chuan hani fa chu tuya tang hian aron langa khadara po chuan hani fa chu kaltir tur le poi engma a soi lo thu te an du ni chuan ama chu lamai tur chuan alo ti ve boka khadara thil soi chu an zom veu ni turani thla te chuan hani fa chu ron chu in khadara le tari te chuan man mo takin hani fa chu tuya tang chuan an van muk chuaka mase heti la hian khadara chu an kianga alo tel ve to tlat lo an vo hoi le chu mai chia tu ti po hriat lo te hian khadara chu an lo din huala an kiang loka chuan an ho tu nu kha alo ding boka chuan ho tu nu chuan kanin tiam na thil chau kan la thin aron tinon le a tari chuan anu thil soi kha hre chuak le in pai kor chu vom ke in thu cham tur chu an cham le a chung mai kor vo ho mai kor po chu rong ke in mai mu mal po chu an lo nei ho lo maya rap thlak takani ring taka avin tuya chuan an tham ral zui ta ni an him tlang ta ni anga in an lom hle maya ma se chu ti lai chuan an ho tu nu kha ron lang thutin khadara chu tui chunga chuan a pot lut ta dai maya tari po chu rang tak chuan tuya chuan an zong lut vele ngala tui chunga chuan khadara chu an zong kol ngel thina ma se a mu zo reng lovani tuya la chuan aron lang bok si lo ti ngai na dang om to hek lo le hani fanian chuan an ho san taringot mai ani tari te nu fathum le kherte karte chuan anu ilian tak mai chu kalin an kal san ta ni a post credit scene a chuan niza zet aliam le to hnuwa po anguni in chu pa ngai tak chuan alo la om renga ma se atira lem ziak moi tak mai kan mu anguni lem kha mu tur alo to lova tari nu ruma chuan tari nu khalo langin ama che hian alo lama he top na hian zo na tam takasiama tari nu khan atharau zalan na le mon na anei ta nge he athla hi alatang reng zok ti hian zo na asiam tam hle ni